tuần trung mà social experiment kan en tu kata na an zo na chu hi nia mai chia te hian mi pang thavin pui ting film hi an en khat ve thovem ti hi ni tuần trung mà hian mi ngam za tang ko ma atlang puin heng mai chia te hi Indian mi ten nia mi zo nen chunen anglo mai thema ko chu mai chian en zo na sol tam lo tu ngai la ma sabeka chuan zo na chun han zo ta hemi te pani hian en ting en chan kan ti chuan mai chia ko ping ha zo hi chuan mai chia po hian an en ve thun tang pui atia ma se ko va ha zo hi chuan bidang chu ka khoi do wa ma se ke chuan ke en ve wa ngai ro te na chang thung hemi te pani hi an han zo ve le a chak zo hi chuan mai chia pan an en ve thun tho ve dik ta ka soi chuan ti na soya pakhat zo ka chuan hin he video hi YouTube pain da do nem tin zona tak chu chang lem lo ni ti chuan heng me che pathum te hian an ting yan chan kan ti chuan me che pan an en ve thun tho en khat do panom ve tho tin an changa am pathum hian chu an pom da na ni video mai ola heng me te hian an zo le chuan in ka chang do lo ge chu tin an nui diam ta me padang ho hi chuan me che pan an en ve tho wang te an lo chang ni em mi thì cho nằm chang thay đổi vắt lờ vạ, có khách biết lâu lẽ em chuyển bên ông về thâu mà sẽ, nó dòng dòng chính bị khâu lờ vắng tí nắm bản hiền, cho anh chán đàn lang bơi khai khom nó cho anh ta này, em nói cho nằm chang đại cái tăng phần khom mày cho tiếng anh dẹp tụ bom chuông thì ném một lẽ, mình không bao ngày tới chọn em chuyển vắt lòng, em tầm đầu ông mà, em liêm đầu ông mà, mình không tao phát cho em chuyển ông mẹ thì nó chang này. Ola atom beka mi te po hian mai che ta bon an ve thrin tho ti hin chan na tlang pui nia nie kan en zel to lo nga khai khom na chuan mai che ta po hian an ve thrin tho ti hi chu a khai khom na le en tu tam tak lo thir tu tam tak te ponin pom dan ni ka nga amma ko chu pui mo lai chu en ham phim ai ma khanin an en la ya an ro om dan khani e ni hun lai han ti ve khang lang la tu no hun ton generation chu sei thei ronga ke ning college kan kal ve thrin lai ka chuan lang puin ka khe thiam dan chuan mi pa te hi chuanin kan en thuen te mewa thuen za ho kan en podu tok mai lewina ko tein mani roma ke mani chawa en keu chun zom kha olvio maya ma se mei chia ka chuna tam zok chu thuen te nan en howa an ni pui do do ka na ko tak chuanin lo en ve thuen pon mai theya ma se thuen za howa en adu tok khi mei chia jan tam zok de ve tin ngai dan hioma ma se tun lai khovela chun khovela changkang zera thila lo ulsum zera chuyện thế này nó en khéo ngay là vin money phone tu dan dan en lo en kêu thấy tao thôi chân thì là thằng làm video tu ngai gần ngay tu mà tu chân also takin du ne en thấy đâu va en thấy đâu va kan tiang e này đâu te khan oma cd cassette live he chona cd cassette kha tiang kha va ho te kha ngay kha tiang va ho tu ni te kha thil ngom ta kan ni đâu va chuyện te kam cha na lo nei chon van nei tha kan ni maya kha tiang hun lai anga han te kha chuanin mi pa kha chu lo hal zo tu ngai an nia ma ko tu hun ai ko chuanin mai chia pon is mi pa pon is no pang te tak pu ta a khoi dan an thiam pho chun ol sum ta en thei to ni wang hian man la yang kha chu ani to ho lo wang te ko chu khret thei ome ola kam mi zo thlai de singa pun an zo tai la an chang thadu vak don lo wa hi chu amma e ko chu chan dan to chu khret thiam thei wak ome apoi mo ba chun he tiang kho ve la hen kan chiang to thilo ol sum to a thil thati ol samang zatin thil thalo ti poi ol sum to hen ka ga hen ten nge zo tiang na kan in pe ka nga kan tholai ten hena hen tiang nge uran as kan in pe kang en su en lo tu kan ti chuan en chu tiang en su en lo tu ti khat tu thin lung ma a he a khanum to rawa alo ne ni ponin an tam lawang atlang pui an no pui te thin lung he kai huai tu le thil thalo le khami at tak an vallen chualo no tu ta na an nun veng him tu han eng tiang nge zo tiang na kan in pe kang ti hi kan veitla na ngai to khop mai ti kha he thu tong hianin kan kha thiam thei ome engei ngai dan kumen lama tiro soira etiang nam pang ang hoya hian no pang zok te entiang nge zok te na kam pek don kan la thup tre ton nge nianga ani na ti tak kan sui khul kholanga a him chin ne ati tu do tu chin a hi kan kham de pop mai don nam niang en su ti rang chu awak to wak lawang ka ti kha chung kha da chon lo wak mai the ma se anol puyanga chon en su in ti chu en ro tiang do tu ko ne to ni chu wang chon he thi chu mali tiang ai tu keu chi ai mà chuanin a hu howa sui kho ma chu tiang chon nin la tiang wa ti ngai do thil chi ni ko khana te biak ira te tin school lama te poni se khotlang lama te poni se
in ziak tir nei kan in pek ur ngai weu to ome ti te kan soi ni chu